Rimen hawi. Hmanlai hian nula hmeltha deuh mai hi awm a, a hming chu Rimen hawi a ni. Pasal hausa deuh mai hi a nei a, a hming chu Zawlthli-a a ni. An nupa chuan an inngaina dun hle thin a. Rimen hawi hmelthat zia chu a thang nasa em em a. A hming than chhan ber chu a hmelthat bakah a sam sei mawlh chu a ni. Amah ngei pawhin a sam chu mawi a tiin a chhuang em em thin. An inkiangah chuan lui a awm a, chutah chuan inbualin a kal fo va, tuia a thla chu a enkham thei ngai lo. Nikhat chu a inbual laiin a sam zai khat a ti tla palh a, chu chu lui mawng lamah tuiin a len thla zel a, sangha lian tak pakhat hian a lo dawlh a. Rimenhawi samzai chu a sei em avangin a dawlhtu sangha pawh chu a puar ta hle mai a. Chumi lui mawng lam hla takah chuan lal pakhat hi awm a, chu lal chuan a chhiahhlawh te chu sangha a man tir a, anni ho chuan Rimenhawi samzai lemtu sangha kher kha an va man fuh hlauh va. A lianin a puar nasa bawk a, an phur hle a ni. Engtizia nge ni? Tiin a pum chu an han khei a, samzai hlir mai hi lo ni a. An han pawt chhuak a, pakhat chauh a lo ni leh nghal si chu mak an ti em em a. Samzai pakhat lek chuan pate a khat zo hial a ni. Chu sam chu an lalpa entir ven duh a, an phur haw ta a. An lalpan a lo hmuh chuan mak a ti ve em em a. A sam putu chu zawng chhuak turin a chhiahhlawh te chu lui hnar lamah a tir ta nghal a. Lui dung chu an zawh chho ta a, lui dung tluan chuan an dap chho va. A tawpah chuan Rimen Hawite in chu an han thleng ta hlawl a. Rimen Hawite in chu thir in hi a lo ni a, luh an han dil a, mahse Rimen Hawi chu A pasal zawl thli a zin bo lai a nih vangin a lo inkalh khung a, luh a phal lo va. Chhiahhlawh te chuan hla hmangin an han aa va. In thir a mi, in dar a mi, tu maw i hming min hrilh rawh, an han ti a. Rimen hawi chuan hla vekin, Hming lem, hming lem ka nei lo, tuisik ringi ka ni a, an tlak ringi ka ni a, tiin a lo chhang a. Hla hmanga a chhan dan chu lal chhiahhlawh te chuan an chhinchhiah a, an hawng leh ta vang vang a. An lalpa hnen an thlen chuan sam putu an chhui dan leh a putu ni ngei an rin hmeichhe pakhatin hla hmanga a chhan dan chu an hrilh ta a. An lalpa chuan, Chutiang hming a awm thei lo, a hming tak han zawt chhuak ngei ngei rawh u, tiin a chhiahhlawh te chu Kal leh turin a tir a, an kal leh ta a. Rimen hawite in an han thlen leh chuan a hman zawh ang bawkin, In thir a mi, in dar a mi, tu maw i hming min hrilh rawh, an han ti leh a. Rimen hawi pawhin a chhan dan ngai te bawkin a chhang leh a. Chhiahhlawh te chu an hawng a, an lalpa hnenah chuan a chhan dan chu an hrilh leh a. Mahse, Lal chu a lungawi thei lo va, vawi hnih vawi thum lai a tir nawn a. A tawp a tawpah chuan a hming dik tak a lo hrilh ta a. Rimen hawi ka ni e, men chang hawi ka ni e, a lo ti ta a. Chutah zet chuan a hming tak a hrilh avangin chhiahhlawh te chu an lawm hle a. Theihnghilh leh an hlo avangin men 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 an ti mawlh mawlh a, an han pe tek palh hlek pawhin men an ti zel mai a ni. Mahse lal hnen chu an han thleng a, a hming a lo zawh chuan pakhat mah chuan a hming pum chun sawi thei ta lo va, men ka ni a ti an ti ta tluar tluar mai a. Lal chu a lungawi thei chuang lo va. Chutiang ngawt hming khawi lamah va awm ngai suh, rang takin tlan leh rawh u. A hming pum in rawn hriat loh chuan in chak lo ang, a ti a. Hmanhmawh takin a chhiahhlawh te chu an tlan liam leh ta a. Rimen hawi te in an han thlen chuan a hma lama an zawh dan bawk khan hla in an han zawt leh a. Ani pawhin a chhan dan ngai bawkin, Rimen hawi ka ni e. Men chang hawi ka ni e, a lo ti leh a. Hemi tum hi chuan a hming chu an chhinchhiah thei ta a. An lalpa hnenah chuan a hming chu an han hrilh a, ani chuan, Chu zet chu hming awmze nei a ni ta. Amaherawh chu han kal leh ta ula, pasal a nei emaw nei lo emaw han hruai hrim hrim rawh u, a ti ta hmiah mai a. Lal thupek a ni miau si a, rimen hawi hruai tur chuan an kal leh ta a. An han thlen chuan a pasal zawl thlia chu a lo thang bo hlauh va. Mahse, a kal dawnin a nupui chu miin an ruk a hlo avangin kawng a inkalh khung tir tlat a, inchhung lam atang lo chuan hawn theih rual a ni lo va. Lal chhiahhlawh te chuan luh theih dan an ngaihtuah a, in chu an vel an vel a. Luh theih dan an hriat ngang loh avangin in chungah an lawn ta ringawt mai a ni. Lalin theirah tui tak tak a ken tir te chu in chhungah an thlak a. Mahse Rimen hawi chuan a lo ngaihsak duh lawk lo va. A tawpah chuan an thei neih tui ber mai serthlum an thlak ta a. Rimen hawi chuan a ei chak em em a, a insum zo ta lo va. Lak tuma a ban dau dau lai chuan chhiahhlawh pakhatin a samzai pakhatah a zuk man a, a samzai khat lek tih tlak pawh a ui avangin Rimen hawi chuan a inman tir ta ringawt mai a ni. Chutia chhiahhlawh hovin an hruai dawn chuan fin rawl a chhuah a, a ui leh ar ho hnenah chuan miin an man thu leh an kal bopui dawn avangin an kalkawnga la zai a zam zel tur thu te a pasal lo hawn ve leh lo hrilh turin a chah ru diam a, tichuan an kal ta a. An liam hnu feah chuan a pasal ram kal chu a lo hawng a. A ui ar ho te chu an pi in a chah ang khan an lo kal khawm vek a, thil awm dan zawng zawng chu an pu chu an hrilh tliar tliar a. A hmasa berin ui a zawt a, Uia, khawngaih pi a han ti a, ui chuan, Bauh bauh bauh, thlang tiang len kawl khum zo ta, la zai zui rawh a ti a. Ar a han zawt leh a, ani pawh chuan. Ti ti ik ik, thlang tiang len kawl khum zo ta, la zai zui rawh. A ti ve leh a. Chu veleh an pu chu chaw pawh ei khawmuang hman lovin a insiam sawk sawk a, a nupui hnuchhui tur chuan a tlan chhuak ta a. Lazai inzam chu a chhui zel a, thui fe a chhui hnu chuan khua a thim a, mahse khaw lo thim chu a tan chuan a remchang zawk ta mah a, a um pha dawn tep tawh hi lo ni a. Zan thimah chuan a va nang ching ta. Rimen hawi mantute chu a that vek a, an nupa chuan hlim takin an hawng dun leh ta a. An dam chhungin tibuaitu awm lovin hlim takin an awm dun ta a ni. Rimen hawi Darlawng hnam sawi dan. Hmanlai hian lui mawng lam ram hla takah hian lal pakhat hi awm a. Nikhat chu a chhiahhlawh te chu sangha man turin a tir a. A chhiahhlawh te chuan sangha puar deuh mai hi an man a. A kaw chhungah chuan sam sei tak hi a lo dawlh a. Thlenga an han dah chuan la hlum lian tak tiat lai hi ni a. Lalpa chuan mak a ti hle mai a. A chhiahhlawh te chu sam neitu chu zawng chhuaka a nupui atana hruai turin thu a pe ta a. Chhiahhlawh te chuan lui hnar lamah a awm an ring a, an zawng chho ta a. A tawpah chuan thing lianpui lerah hian hmeichhe pakhat sam sei tak hian la a lo kai dalh dalh a. Chu hmeichhia chu ni ngeiin an ring a, an lalpa hnenah chuan hmeichhia an hmuh dan chu an thlen a. Lalpa chuan chhiahhlawh te chu han kal leh ula, a hming han zawt rawh u, a ti a. Chhiahhlawh te chu an kir leh ta a, a hming chu an han zawt a, ani chuan, Hming lem, hming lem ka nei lo, hna a chaw ei thin ka ni e, a ti a. Chhiahhlawh te chu an kir leh ta a, Lalpa hnen an thlen chuan a lo chhan dan chu an han hrilh a. Lal chuan, Mi zawng zawng hi hna a chaw ei thin kan ni vek alawm, han kal leh ula. Han zawt tha leh rawh u, a ti a. Lal thu ang chuan an kir leh ta a. An zawh ngai bawkin an han zawt nawn leh a. Rimen hawi chuan, Hming lem, hming lem ka nei lo. Thingthlenga chaw ei thin i ka ni e, a lo ti leh a. Chhiahhlawh te chu an lal hnenah chuan an kir leh a. Rimen hawi chhan dan chu an hrilh a. Lal chu a la lungawi chuang lo va, a hming dik tak hre turin a tir leh ta a. Chhiahhlawh te chu Rimen hawi hnen an thlen chuan an zawhna ngai bawkin an han zawt nawn leh a. Rimen hawi chuan, Ka hming tak chu Rimen hawi, Men chang hawi ka ni e, a lo ti ta a. Chhiahhlawh te chu hlim takin an pu hnenah chuan an kir leh ta a. Hmeichhe hming chu Rimen hawi a ni e, an ti a. Lalpa chuan chu hming chu mawi a ti hle mai a. A chhiahhlawh te hnenah chuan, Ka hnenah han hruai rawh u, nupuiah ka nei ange, a ti a. Lal chhiahhlawh te chu Rimen hawi hnenah chuan an han kal leh a. A hnenah chuan, Kan Lalpa in nupui atan a nei duh che a, hruai tur che in kan lo kal a ni, an ti a. Rimen hawi chuan, Thil nung tin reng tuak khat theuh, sai, sakawr leh mihring nupa tel vekin tuak khat theuh ka hminga in talh theih chauhin ka lo chhukin in Lalpa chu ka nei ang, a ti a. Lalpa chu Rimen hawi thuthlun chu an han hrilh a. Chutianga ti tur chuan Lal chuan a chhiahhlawh te chu a ti a. Rimen hawi hminga chung zawng zawng chu an talh hnu chuan chhuk turin an ti a. Mahse Rimen hawi chu a la chhuk duh chuang lo va. Ka awmna atanga Lal inthlenga puanin phah chauhin ka lo chhuk ang a ti leh ta a. Rimen hawi awmna atanga Lal inthleng chuan puan an phah ta a. Mahse Rimen hawi chu a la chhuk duh ta chuang lo va. Chhiahhlawh te chuan Lal hnenah Rimen hawi chu la chhuk duh chuang lo tih an han hrilh chuan Lal chu a thinrim ta a. A chhiahhlawh te chu Rimen hawi awmna thing chu kit turin thu a pe ta. Chhiahhlawh te chu Rimen hawi awmnaah chuan thing kihna hmanrua te nen an kal leh ta a. Thing chu an han chek a, a tluk dawn apiangin Rimen hawi chuan Inzawm rawh, inzawm rawh, Satarai thing inzawm rawh, a lo ti thin a. Thing chu a inzawm phui leh hmuk thin a. Chhiahhlawh te chu beidawngin an kir leh ta a. Thil awmzia lal an han hrilh chuan lal chu a thinrim a, a enghelh hle mai a. A chhiahhlawh te chu rimen hawi kap thla mai turin a ti ta ngawt a. Chhiahhlawh te chuan rimen hawi hnen an han thlen chuan in hun tam tak in khawh ral tawh avangin in thinrim tawh hle tih ka hria, tunah chuan ka lo chhuk ang, a ti a. Thing hnenah chuan, Ri hniam rawh, ri hniam rawh, satarai thing ri hniam rawh, a han ti a. Thing lian sangpui mai chu a hniam tulh tulh a, awlsam taka lei a rah phak thlengin a intihniam ta a. Tichuan Lal hnenah an hruai a, Lal chuan nupuiah a nei ta a ni. Nakinah chuan Rimen hawi chu lo rai ta a. A pasal hnenah chuan mipa hlir fa pasarih a pai thu leh a tan ngun hnam pasarih siam turin a hrilh a. Lalpa zin bo hlan chuan nau hrin chu a lo hun ta a. Lalpa nupui hmasa ho chuan Lalpa in a duat bik avangin Rimen hawi chu an thik em em a. Nau veina tuara awm lai chuan hmun hran hranah an suan lawr a. Chu chu an hnam tih dan a ni, an ti tlat a. Inchhung atang chuan lui kam thlengin an suan a. A nau hrin apiang chu lal nupui dangte chuan an chhar a, lungah an tauh thi a, a thi chu lungah an tat a, naute chu luiah an paih zel a. Mahse, Tuipui Pathian chuan a khawngaih a, a lo ti nung zel hlawm a ni. Lalpa chu ina lo hawn leh chuan a nupui hmasa te ho chuan Rimen hawiin lung pasarih a hring a, hengte hi a hrinte chu an ni tiin thisena lung an bual chu an lo hmuh a. Lalpa chu thinrim em em a. Tichuan, chemte hriam tak mai a la a, Rimenhawi hnute leh a bengte chu a hlep hlawk a, luiah chuan a paih ta daih a. Rimenhawi fate chuan an nu hnute hmawr leh a beng hmawr te chu an lo chhar vat a. Ni khat chu Lalpa chhiahhlawh te chu tui chawi turin luiah chuan an lo kal a. Luipuiah chuan mipa naupang pasarih inrual khat tlang tak hi hlim taka an lo infiam lai an hmu a, mak an ti hle a. Lalpa an han hrilh chuan Lal chuan Lal dang zawng zawng te chu luia a chhiahhlawh te thil hmuh en turin a sawm khawm a. Nimahsela luia naupangte chuan Lal chu an hmu duh lo va. Lalpa chuan nau a pai tir a, Rimenhawi thil sawi kha a hre chhuak zawk a. Tichuan, luia naupang pasarihte chu Rimenhawi fate ngei an nih a ring a. Rimenhawi chu luiah chuan naupangte zu hmu tur chuan a kal tir ta a ni. Rimenhawi chuan kal a rem ti a, tichuan harsa ti tak chungin luikam chu a zuk thleng ta hram a. An nu an hmuh chuan naupangte chu an nu lawm tur chuan hlim takin an rawn inlar a, an nu hnute leh bengthem te chu an rawn keng a. Tichuan tui Pathian chuan Rimenhawi hnute leh bengte chu a tihdamsak leh ta var a. Lalpa chuan a nupui hmasa ten Rimenhawi an itchik avanga thil an tih dan zawng zawng te a han hriat hnu chuan a thin a rim em em a, a that ta vek a. Hlim takin Rimenhawi nen chuan an awm dun ta a ni.